Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. May God bless you. Amen. Chuti chuan kal ula nam tinami zirtira te siam ula pale fa pale tharau thiang lim hinga chuan baptis ula kan kal anga nam tinami zirtira te kan siam anga pale fa pale tharau thiang lim hinga chuan kan baptis ang lalpan mal som se ro se. Amen.